Tuna kan thlir tur hi East Lungdar Block huam chhunga awm Lengkhuain niza inhlawhna, NREGS, tangkai taka an kalpui dan a ni. East Lungdar Block, Serchhip District-ah hian niza inhlawhna hi kum 2007 atang khan kalpui tan a ni a. Thawktu inpe tak tak te avangin hlawhtlinna hmel hmuh theihin a awm tan ta. Mizo hla phuah thiam lar tak Saihnuna khua leng hi kum 1998 khan Pu Saihnuna pa Pu Pazikan a din a. Khaw mipuite eizawnna tlangpui chu thingtlang hnathawh a ni. Leng khuaah hian Anganwadi Centre pahnih a awm a, Primary School pakhat, Middle School pakhat leh Adhoc Aided High School pakhat an neih bakah Kohhran English Medium School pakhat a awm bawk a ni. Kan khua hi nge a hmun hi a khawthleng hi chu a nuam lutuk lo na a, a boruak te hi a nuam a, a khawtlang mipui pawh kan lungrual a. Tunlai angah phei hian chuan Mizo tak kan ni a, Mizoramah hian a Mizo lai ber kan ni mai awm mange helai vel hi kan inti a, hnam dang vai leh state dang ami te hian min la chenchilh vak lo a. Kan hlang kan inti a. Lengkhuaah hian in 71 awmin mihring 770 vel an cheng mek a. Khawchhunga in tin hian job card neiin kum khat chhungin Mahatma Gandhi NREGS hnuaiah ni za an thawk hman thin a ni. He khua a chhungkaw tam zawk 90% zet hi mahni huan nei an ni a. 80% vel te chuan serthlum an ching a ni. Ni za inhlawhna a lo chhuah tirh khan Block lam atangin mahni huanah a thawh theih tih an lo hria a. An khaw VC te hian khaw chhunga parawn tlak nia an hriat deuh deuh leh Vigilance and Monitoring Committee te phungbawmah sawmin mimal huana thawhsak tur an lo ruahman chhin lawk a. VC te hian vantlang rorel inkhawm Gram Sabha kovin mipui hnenah ni za inhlawhna kalpui dan tur leh a sum awm te, thawh ni zat tur te an hrilhfiah hnuah khawtlang hruaitu ten thawh hmasak tura an duan hming an chhiar chhuak a. Chungte chu mipuiin an remtih tlan hnuah thawh hun tur chu an bituk sak ta thin a ni. Inhlawh tur ho chu mi 25 te te a thendarin an thawhna tur leh chan hun tur an bithliah sak a. An hnathawh tur len zawng leh zau zawng te an hrilhfiah hnuah an ṭin darh ta ṭhin a ni. Serthlum tamna hmun leh a ngeihna ram a nih avang hian serthlum hi an bitum hmasa ber a. A phunna tur khur laih hi an hna hmasa ber chu a ni a. A khur hi fit hnih a thuk, fit li bial a zau a laih thin a ni. Chu chu a tir lamah chuan mi pahnih zelin ni khatah khur khat an inlaih ṭawm thin a, a hnuah mi pakhatin khur khat ni khatah an lai tawh a ni. Hetianga mahni huana hnathawh hi an zawng chhang hle a, hmun thenkhatah chuan mi pakhatin khur khat hi ni khatah a lai thei lo deuh thin a, chungte chu a zo hmasa ten tlawm ngaiin an pui tlangpui thin a ni. Serthlum khur an laih dawnin an thawhna tur huan neitu ten an khur leihna tur hmun an lo siam lawk thin a, chu chuan nalh takin len a siam theih phah a ni. A huhova hnathawh ni mah se, chheka anga an kal avangin laih tura bituk chin kha an laih zawh ngei a ngaih avangin mipui pawhin an thawk tha hle a, zing dar rukah chanin tlai dar khat velah te an bang hman tawk thin a ni. Kan inlawm kual vek a nih avang khanin ka hnathawh hian kan tang em em mai thenkhat chu dar rukah te an kal a, chutiang chuan tan kan la a, ih dar ruk atanga kan tan te khanin ih theka la kan nih avang khanin in in khata thawk tur awm in khur sawm nga lai tur awm tawk kha khatiang an detail te kha chuan tan kan la a. Dar 11 ah te kan zo a, nileng thawk ai mai kan hah thin. Chawhnu lam ka inhma khuah duh thin avangin. Sakhi lawmawm tak a nia, serthlum khur laih hi chu a nun a nghet a, kum nga ah hian a rah hman tlat a, chuvang khur laih hi tih chi tak lawmawm tak turah ka ngai. A tlangpuia lakin ni sawm atana sanction ah hian serthlum khur 30 420 vel an lai thin a. Kum khat chhungin ni za a ni 50 bawr vel hi mahni huana inhlawhna atan an hmang thin. Hetianga chhut hian Lengkhua ah hian kum khatah serthlum khur nuaih thum singli leh 2000 lai vel an lai a. A khur lei bakah hian a khuh that mulching hna an thawk bawk a ni. VC te chuan a remchang hmasa berah material component hmangin serthlum chiak an lei a, he an hmalakna hmang hian mi harsa, mual eng hmu phak lo tam takin kumkhua a eizawnna kumhlun, sustainable income, an lo neih theih phah dawn a ni. Lengkhuaah hian kum 2011 khan serthlum atang ringawtin cheng nuaih 20 chuang an la lut a ni. Tiin hei kuminah khaw chuanin hralh nuaih chuangin kan han hralh leh ta a, thil hlawk tak niin ka hria ka hmuh ve danah chuan ih pawisa hlawmin thingtlang pa te chuan kan lo la thei lo a khatiang an tih khan an kal leh zelah khanin ih chhungkaw eizawnna tlak leh plan kha a siam ve thei a, kha kha a hlawk ka ti em em a. An khawhmasawnna atana sorkarin hamthatna a pek te chu mipuiten a tangkai thei ang bera an hman theihna turin khawtlang hruaituten an ngaihtuah a. Mipuite nen ngun taka ngaihtuahin an khaw tana tha ber tur nia an hriat chu an thawk ta a ni. He a hnathawh mek hian khaw mipui tam tak te chu eizawnna kumhlun a siamsak mek zel a ni.